LV Entertainment clear tu te chbele ve kule tuna chon zombie maksak le dangdai tak TV series The Last of Us episode 1 2 3 4 kai toy kan clear ho dona episode 1 chu sang ha zakwa samruk pariata intranin doctor mithiam pahni te chu TV lama shrilom chanchin soina hun nei tura ko man nia an soidano tang chuan khovel ti buaya shipuilen koltir na saber tu chu thothaina manga zinvei wak thin ten ni tin anwa doctor pakhat phai chuan shipuilen kan ti mai bacteria le virus in mishing nu na ngong dana hlawna chete ma nei lo thu soi pain atopa mishing ten kan ne dan le kan la ne thei zel dana soi boka ma se kan hlo tur ber ro chu virus mo bacteria ni lo fungus ani palam kai noi chi zong zong tin soila aswal em long chu achan chu bacteria le virus te angin mishing ti hlum mai don lawa athunun zok don wangane tin doctor pakhat ve thunge ro chuan mishing taksa chunga fungus pale murlam thil reng reng anung thailo digrisam ko pali chunglama chuan athi zela lom tin angai dana ro soi velea ma se khovel sikle sign thak danglam chak ang bok hian fungus te po khulum dana zirin loin siam danglam ve zel ta se fungus in mishing athunun hun chu alathleng mai long mo doctor pakhat chuan tin a chang velea an soile hlawang tak tak hian mishing taksa chunga fungus hi lo lut ta se virus ema bacteria angin shridan na vaccine siam chho thein line ring box si lawa chu wangchon mishing te chu mang mai ma ba kan ni long mo tin fungus in try dar dana lo lang kala chumi nu chuan september ni somni pale sangni pathum jakarta indonesia thil thlenga lo lang ve tan ta mycology professor ibu ratnai chu acha chun eilai police officer ten man mo takin an ron shuaya fungi lam zirmi ni na doctor ten an thil mu microscope in an entir ve ngala anen nu revak lawa ibu ratnai chon Ophiocordyceps ani thu a thil hloma mishing taksa chunga nung theilawan lo ngai mishing taksa chunga me ni ti a hria che chuan oi vak lowin cordyceps an lak chona ruang en dik tur chuan akalta ruang kelama mishing sena nu ma zai thler che chuan ati po lo war vek towa akachung mi che chu phei chu nim war ang ni ma se anung tlat mai le chutang chuan i burat nai po a lau thong tran ta hle a police pa soidan tang phei chuan an ruang kol thona factory mi som pali line bo le ngal se ma saber tu la hriatan box si lowa adam doi siam chuk tur police na ti chuan iburat nine vaccine siam thelo thu soi topin in try dar tur ven nana malak dan thaber chu khopui bom dar vekani ati mak mai ti chuan beidong takin a chung tebula hun tha man du thu soi boka atuk tuk le september ni somni paruk sang ni pathuma texas cheng joel le afanu sarai te chu anlo lang vegal tuk chuan an elai chuan sarai putea joel na tomia chu aron luta ei turan siam ve malmal lai chuan jakarta lama boina thlen thu radio an lo puanga ma se na thogan chuangai wang le an hlat em awangin an ngai sak lem lo sarai po sikul kal tur chuan in siam ngalin sana le poisa engemaw zat apa pin dan mi chu ala an thenom peter le putar te nen in ngai takan in biak nu chuan an chuak ngal ti chuan sikul ban ve le sarai chu in lampan vatin konga sanadora sana chu siam tira asiam zo che tia sana siam tu nu buiron chuakin sarai chu ho turin tia dorpon khargal mak mai ti chuan an ina lu man thenom peter le putar te na lut koi zoka revak lo om tua an dvd ho sakin in lamapan le ngal kholaya chuan in do thona niom tak tak chimle mar lama thlok te po sarai chu na hmua in chung lamain kalkhomin khopei chunga boina thleng chung chang chu tv lama en ve ngal apa joela po tlai deuh hlek ma se apian chamani wangin fanu sarai chu ana sana siam sak chu alo pe a thenom te dvd ho po entirin anen nu revak lo sarai chu mu hil te der mai a nu revak lo anaw tomian tranpui ngai thuron shila sarai chu pindana mutin tomia puitur chon joela chu chuak ngal zanrea pon lambeng cheng thom ring tuk chuan sarai chu akai thawa apa po pindana lo om lo TV on chuan in chunga tom vek turin rampu min hria tirna lo langa
thenum uiten kongkaron hai vak vak nu chuan an in lama sarai chuan nu lu tuma ma se uite chuan a du tlat lo mai thenum teina valu chin chuan chuata thisen a lo bone nuaya an pi ber khan a chung te zong zong a lo se chu nin sarai chu atlan chuak ngal Peter po chuan a ron zui ve zela ma se sarai pa joela le naw tomia ten a ron chan man ram in chunga pon lut lo chuan khwa chua san tumin joela le tomia te chuan sarai chu an tlan chet puita kholaya chuan mi puitam tak lo in ti buain kong te po ping ti vek to mai pumpel kong dang zo an tlan nu po chuan buaina pumpel thailon ma chon zel thawa an nunga thlon at laina ron ti buai ve che chuan an motor po let thokin sarai po a kerut liaka anaw tomia nen point thurol thairi loin anin muna turan in shila joela te pa fatlan chian lama zombie fungus thunun pakhatin ta shat mai ma sen ma si pai pakhathian ron ka hlum sakman rama si pai chon polak dan tur hautu te zon nuwa sarai ke hliam wang chuan joela te pa fa chu tranpui hne kin akap ta thoi mai le vanai thak takin tomian si pai pa chu aron kap luma ti chuan sarai ro chu si pai pa lang tanga lo him man lo chu nin a thi pha tatlat ma tomia pon lai nan viau ma se ti ngai na waka hre to bik lo thei to pa nge tin joela chuan a funu sarai chu akwa bet taringot mai atu ka tanga ni thum tu September ni somthum sang ni pathuma mi pui ngam zat la dam tha te chu quarantine zone ante munhim lampan pui turin sarkar chuan si paite chu tira ma se pa pakhat bilai ro chuan si paite chu azui ve du tlat lo an kaliam nu kho chunga re thap to nu chuan zalen takin bila chuan anu nan mang chautana in chunga te chuan momo tureng kim kol vekin ain tawdel em mai fungus thunun to mishing ten an ron tlo po thailo nan ain le chevel te chu thatakina hunga ti chuan kumli nu sang ni pasaria ain hung chung lama ron lutum frank kanen in tongin elin turte pea chumin nu chuan khosadunin kumthum lai liam ve ta mai sang ni soma frank ka chuan radio mangin thian alo siama cho ean som meu chuan sarai pa joela le a thian nu tharte siten lo ne reng mai khovel bi hringan tlem to em awang chuan bila le frank ka ten joela le te site chu an voi khadin puna tang thian thatak anga anin en theya chanchin anin shil tlan nuwa thatakin anin thaliama kumsom pathum nu sangni somni pathuma chuan Boston khopui po chhetne to hlein Federal Disaster Response Agency Federal ti sipai te kai shon nuaya quarantine zone te po an siama positive nian thian le mu piak te chu an hal lum tapia mi mai ni Fedra kai shoi na nuaya joela le te sit te thopa chuan arukin dan phalo dam doi le thil dangan khoitel boka quarantine zone chua san phalo ni rualin in chunga tanga chuana hun trim po Fedra te hian an siam sak thlapa chua tum lui te chu khai lum mak thin nin poisa tangkai to lo boka chu wang chun Fedra ten reson ka an siam sak ane dam doi nen joela na thleng thin ta ka chuan a hlu le ti hrian mai auna pa tomia oyominga omden an lain bernga ma sen en biak po thai to tak lo tang robata le hoten thopuya ma se robata le hote chuan joela le a thian nu te si te chu bumin an in rem siam na battery chu Fedra te laka helpol fireflies te na shalan lo tum ta dai mai la le turan kalna lama joela le te si te chuan robata le hote ruangan va puta fireflies how to do marlin te na in tongin marlin ni chuan joela le te si te na pe cheno pang eli chu Massachusetts State House a hroi sakram turin lo ngen ngal joela le te si te chuan du lo ma se an mamo ber battery chau ni lo motor thapa ngan mu theina turani ti an hrian nu chuan pe chete rol eli chu marlin ni tan an hroi sakta Fedra si pe te pun tinan duty wang chuan hun thanga photin film khur takin an chuaka quarantine zone atangan chuak ma hretin joela dam doi thleng sak thin sipai pakhat chuan aron man tatlat mai kholpanga nanan kai velo test nuwa eli chu positive akai veti munia chu vela joela sipai pa chu bo thluin atek hlum ngal eli pon hliam lo ko muin
kar thum lai ni to thu soi mol mola achan chon hliam hun atang ni khat po an dai ngai lo wang ane sipai thomas nai em awang chon man mo takin an kal zela atuk zinga eliron har chua chi achuan te si le joela te po in ring ranin an lo oma kar thum chong ing tin ma lo thu elina hril nu po chuan firefly ho tu nu marlin kha ne nga nge heteng shikai hi abuai pu reng dong ti zona la nei ta cheu mai midang anga fungus thunun ve thelo ni thu elina soile nu pon joila chon zombie la chan ve ring tlata ma se te si ro chon oi tran deu to firefly ho tu nu marlin ni thil tum dik tak te sina zole nu chuan she tak chuin vaccine siam chuana na atang kai thai thu eli chuan a hrila ma se joela chuan a lo oi lo na samai acha chu kum som ni chuang vaccine an la siam hlotlin lo wanga ne joela chuan let pui le mai du ma se te se chuan marlini du anga eli shwai thlen lo lo chu adu tlata ti chuan shele film khur tak chung chuan an chuk tran ngal chuti lai chuan frank ale bilate po lo la dam ve tok tok ma se frank ka chu thi mai ba kan ni to a khor taka mani chaw hring nun toy te man chu zoom lawin bilapo frank rual chuan an pin dana ain ti hlum ve ta ne joela le te sitipo state house lampana eli shwayan tumna konga shikai engemaw zatin kongan lo danga pehel na tur kongom chundian hriat museum chungan lu mai ngai ta museum chu alo muar deuh vek towa hretak chungin an lut ngal film khur takan lu lai chuan elin ru ro ban ru rap tlek tarupa zombie fungus thunun mishing mit nei to lo clicker santi te chuan thomron nei tranin anu re vaklowa aron beita eli po hliam le tlat mai zombie fungus kai clicker san tha nu chuan state house lampanen an chuak ngala state house an vatlen chuan marlin ni soi angin firefly dang mu tur pakhat man lo om lo are thua pawang chuan joela na vatli thlai vel phota firefly mi le sa te chu an lo thivek to ti va muin in chung laman lun ringa ti chuan an lut ve ngal in chung an valu po chuan an lo thivek to hlama an liam atang te chuan heng firefly te hi an mel ma fidra te than ni lo te achiang ane ma se elin shwele zel na tur hria theinan radio vel te si chuan a zonga amu mai si lo eli line chimlam shwai ni tur thu bak hre hek lo le mep tal pon zon mu tak lawa chuan te sin eli chu joela te na shwai wat turin te a ama chaw zombie te lo dana tum thu soi ta ka chuan clicker san be na lama te si pon lo se man ani te eli chuan a lo hre thiam ngal mai a hliam pun chaklu tu ka ko murwa chuan eli banero a lo dam trep to zo ka anin ngana le be seum chuna ni te si chuan joela chu hrilfiain eli chu man mo ta ka shwai chuak ram turin a ngen ngoi ngoi ta firefly thi to te po an ron nung le thana joela na ka hlum nuwa pona zombie fungus kai te pon thoman ron nei tran lat mai a thianu te si ti wang chau ni lo khovel mi hringom zong zong te ngana ni wang chuan joela na eli chu a kai chuak ngala in chunga tui al thei baral om zong zong lei buak nuwa zombie te pon ron lut ve ta an tam kher mai le te si po chuan lai tar la ti al thei lawa ma se nu re vak lawa vanai thak takin atial thei shama joela le eli ten te sin kalsan na inchu aron puak ta dur mai atuk zinga boston chimlam mel som lion pel nu chuan lui kama ha cholin an kalchun zom zela kong la ka thlona chian mu tang eli chuan zona nga tran tul tul mai mi se tanga in ka chona ni chuan a se ma saber tu kha tunge niang mishinga ni lo chon zonga ni mai lo mo tin joela chu zota joela chuan zonga ni lo thua changa lin an thil ai thin chang phute mo chini tanga changle ei tur chi hrang hrang an siam chua an e tanga an dam lo thu le zoi zoi an taksa thunu na ni dan vel te chu joela chuan a hrilfia ti chuan joela nan kalpain tun ma chanchin a hril zela thil thar tam taka hria ta wang chuan eli pon joela hne na lom thu sei ve ngal ti chuan a hnu re vak lawa mihring ru ro tam takan hmua heng mihring ru ro te hi september ni somthum sangni pathuma sipaitan quarantine zone an ti mun him lama mipuin thruai tum ten ni ti joela chuan soin
fungus kai lo la dam thavek po anin try dar zaw lo na lo ti hlum vek lo ne ti chuan an kal zel nu re vak lowa bil le frank ka tein hung chung chu an va thleng ve ta in chuan lu rual chuan joel an kau ngal ma se tu man an lo chang lawa dokana bilan joel atan lekha lo nu chia sak chunin eli chuan a chiar hala an mamo engkim athil nei zong zong te chu joel akuta bila chuan lo nu chia ta top mai intifan in thlak nuwa an mamo engkim bila thaka chuan an da khoma anau tomia omna oyoming laman pan nga lane oyoming laman pan na konga misurian paltlang ngaya chu wang chon kong nai jok kansas khopi tang kalan tumta ma se kong alo pinta ka wangin len len tuma kong laka rin lo deuin suam mang ten lo bei ta thut mai le joelan mi pani tha nuwa pakha chuan a hnung lam tang ron bei thuta joela chu re hlumani ma thitin eli chuan suam mang tlangwal chu aron kap popa joela chu chanman thra mane ma se suam mang te chun lo tam em awangin joela te tha te ruang chu an lo mu ve wata suam mang ho tunu ketlinin a thui hruai te ruang a mu ve chi a chuan thinrim hlei nan mi zon mek henry thil ti veka angai tatlat mai ti chuan a ho tam tak te chu khupui chung dap chuak veka that turin ti ve ngal chu ti lai chuan joela le eli te pon in chong sang tak an mu pha ka chuan lun lo tum ve meka ketlini thui hruai perian leit nuai atang zombie fungus thunun niom tak bonturu melzet thil ti mu chu an ho tunu ketlini lo ko mu ve a ma se ketlin ni chuan tu ne na ma la sai chuak re lo tur le chu mi building chu lia khu vek turin ti ngal acha chu henry zon mu ma sak phota du wanga ne kho thim nu chuan joel le eli te po in chong sang tak an mua chuan an lut ve thei to a atu ka kansas khopui chua san in be sei tak chung chuan dria ve photan tumta an mu thil lai thom an hria theinan joel chuan dar thalang ke noen chevela chuan a bun nuaya ti chuan an mu hil ve thei ngal mai ma se nu re vak lawa elin joel chu a kai thau wata joel ron harve chi chuan suam mang hau tunu ketlin ni zon henry ate unau khan silai na lo tin ran mai le henry ate unau le joel ate ton ni som malama thil thlenga lo lang ngal chuti lai chuan joel le eli te po kansas khopui laman ron pan ve me ka konga tanga hla ve deuh hlek antana himna tu ram hnoi lama in khallu tin mudhadam photan tuma chuti lai chuan kansas khopuya fedra si paite chu suamang katli ni kai hruai ten lo lua lanin mi puite po an thunun ngala katli nu mai kala fedra te hne na hlan tu henry airo anaw ne lo bi bo manin zon ngal char charan nia nienge mazat nuwa po katli ni chuan ala mu mai lo wangin arin hlel zong zong te chu a that ta fai vek mai chuti lai chuan henry ale anaw sa mate po doctor pakhathian an tomruk na tur lo ko hmua ei turan nei tlem to hle bokane ti chuan an momo vel boi pui tur chuak doctor po aron la kir thei mai lawa ni som nuwa ketli ni le a ho te chuan doctor chu an lo man reng mai le henry ate una pun ei turan nei to lo wang le an tlan chua pui tur doctor mel muan be sei to lo wangin an ma nia tlan bawon tumta in hnuai laman chuak thla chi chu suam mang le joel aten lo in kap ta thuai thuaya joel an mi pahnia ka hlum lai henry an alo mu ve me uchuan an rop man na su ta ngai thua naw sa ma chu hril ngal chuti lai chuan doctor in henry omna zepla ta wangin kedli ni chuan ka phuma ti chuan zana joel ale elite rian in chong chunga ngoi ringin henry ale anaw sa ma te chu an valut ve ta eli mutuilai an kai tho nuwa joel apo an kai tho ve ngala boina siam tura kai thon ni lo thu le in tran pui ton tur zo ka ron kai thon ni thu henry chuan hlau thong ru deuh tak chungin joel chu hrila annuwa henry chuan an din mun hril ngalin joel te pon thil ei turan pe vea ane holai chuan henry naw sam apo aril tram mel khop mai an mingten hril tonin helain chong sangan lon kher chan henry chuan lo hre thiama atu khowar hun atlan chian lai turan en kol theina na ne
ti chuan a tu khua lo varin Fedra te tho pui thin thu Henry a chuan a sei chuaka Joel a chuan du lo hle ma se anua som mang ketlin de kai shwai se paite pum pela tlan chona tur kong Henry le naw sam te chuan un ko mu nuwa Joel a chuan tran pui ni chana la hria thiam lo wangin Henry an u naw chawa an tlan chua thairin lo thu shil ngal a chan chuan chua ruk na tur le hnoi ver kwak konga kum thum liam ta zombie fungus thunun mishing te Fedra in at no lukha an la omarin deuh wangane ma se Fedra thokten Henry an shil dan chuan tunan chua tumna lai tak hi chu aruak veka Joel po an ngai to fe nuwa kong dang chua ruk na tur mai om lo wangin lei hnoi ver kwak kong atanga chua chu du ve ta ti chuan an kal hala Elipo asilai phor chuak turin Joel a chuan a shil ngal vanai thlak takin an chua ruk tumda lei ver kwa chu alo him phiana aruak vek mai ma se Joel airo angai la thazan lo phim khur tak chungan kalzel na Naupang enkol na mun niom takan lut hlola thom hria tur le ngai that lo na tureng ma om tak lo wang chuan samale elite pon infiam na hun an nei thaya thim nuwa chua that zo kan rin na wangin Joel le Henry te po an thu hadam ve ngal chu ti lai chuan suam mang hau tu nu ketli ni le a ho te zon ani chan Henry a chuan Joel a chu shiltana a shil lai chuan ketli ni le a thui shwe pakhat peria te chu ketli ni u mai kala pindana lo omin au mai kala chanchin ketli ni chuan peria hne na chuan a lo shil ve boka Henry a soidana tang chuan anaw sa ma hian thisen kan saranaya andam doyeng kim Fedra te kuta om boxi anaw sa ma dam doya nei thenan Henry a hian Fedra te duangin suam mang ketli ni u mai kala chu alo pe ti na ne Fedra kuta ketli ni u mai kala pe ka wang chuan Henry chu tun thlenga la in chir deuh ti chiang reng mai ma se naw sa ma thi mai tur ngai thangam si lo Joel upon afanu sarai kha re chuakin Henry din mun tur chu hria thiam pui ve hle a som mang ho tunu ketli ni le achipai pakhat peria te in biak dana tang chuan an huat ber ni som kaltan pe thlak tak Fedra se pai teng thawan ni zia Henry le mi puite chungan che du dana tang hian hai chi rual ani lo ti chuan khothim nuwa Joel le Henry te po le hnoi ver tangan ron chuaka Kansas khopui pon lam deu ni to wangin alore thiap mai ma se engero an lapangam chi alawa him takan chua hlen theina tur munan nei to e ma wang chuan Henry po alowin ti thei to na sa ni Elipon Joel naw tomia omna oyomingan kaltur thu Henry te chu shilin alo som vea thok le khata silan ron met pok dur tamai an biru ngal wata silai ron puana in Joel na mu vele anung lamutang ka ve langa ka waching fel nga lang ti Eli ne na chon shilin Eli chuan a rim ti mai lawa ama chot la thana ngai a hlau wang te pon ni mana ma se Eli chuan a rin ngama wangin Joel chu kal nga la atumang chuan silai ron ka chuana in chu va helin valuta rin lo deuh hian silai ron met pok tu chu putar lo ne Joel chuan hre tak chunga ka hlum nuwa sompang ketli ni te lo shil man ti muwa sompang ketli ni le asipai te po anron langwat mai tlan chetura Joelan Elite au thom po Elite chuan an hriat phak lo wangin an tlan chelok lowa an ma motor ron sutlang pop pop nu chuan an tlan cheve ngal Joel upon omna tanga lo kap ve char chara Elite luk rual chuan Joelan truck khaltu ron kap fu chat mai le an pia loka in ton chia an din nuwa truck chu ron puak dura ketli ni le asipai te pon ron chuk ve ngal mei khukara Henryan Eli chu aron throi bo man thama Joelom na po lukhung an tum ve tatlat mai chu ti lai chuan ketli nin Henry chu in pe mei turin a kawa anaute ngai tua wangin Henry chu in pek mei tum ta ain pek chuan anaute chua zalen turin Henry chu nge na ma se ketli ni chuan Naupang te chu chua zalen mei tum lo chu wang chuan Eli ne na sa ma chu kaya ahuna taklan siat pui wat turin Henry chuan a hrila
tlan cheturan in rin nuwa Henry chu kedli ni ma ban pharin a chuak ngal kedli nin fedra te kuta u hlan tu Henry a mu chuan ka phlum turin a silai lo ta aka ma chen trak la kang hlo hlo chu lei noi vera zoi muang in a buk lu tamak mai le thoman thatan ta sipai te po lo in ring ngalin an rin ang nge chuan kum thum liam ta fedra ten zombie fungus an hno khom te kha an rod chuak ta hum mai suam mang kedli ni thrui hruai sipai ten an lo ka char lai chuan Henry te po an lan chewata jelano munatang lo veng ve ring in elipo kar chunga biruhman rama kedli ni sipai te po chen ngai na wakan hra to lo anu re waklo zombie fungus upat mel to tak mai blotarante lian zet chu aron chuak ve a perian alauka pop omzia nei waklo kedli ni tlan chetura ti hnuwa zombie blotar chuan peria lu chu atak sa tanga potrang nola elipo fungus zombie chuan aron lu khung ve ta ma se chuak man rama apia loka tal boy mek Henry ate una po elin chana tumlai chuan joelanom munatang eli chu lo veng ve zel mai theitop chuin Henry ate una chu atlan chiat pui thei rama kedlin ni chuan aron coding le tatlat mai ma se hnu tang fungus zombie kedlin ni chu aron thata joela poron chukin antlan che ho vele thei ta rama ne ti chuan an thei chin hla tlan chia in rem changa hadam photan tuma atuk zinga chuak ho le dial tura jelan Henry ate una po shwai ve zela tum thu Henry a shil chuan Henry po lom kher mai afa tarual le kal shantir mai chu jela po hian anga ngam chi alo ti chiang hle ne samale elite po anmut main an hlau thon lo an lo in shil tona ilipon mani chawt la thana hlau thin zia shilin sama chuana ka hliam zombie fungus te se na hnu ma chu a ko muta eli chu thong hle ma se khongai boxi saman be se na nei thainan tin zombie fungus thunun thailo damdo ani dana shil nuwa a hliam ko mu vea sama hliam chu thisen manga ti dam sakrin na eli chu na nei tatlat mai jelale au Henry te po shil ta lo chuan athisen in fungus zombie ne the wangin samaliam chu thisen manga ti dam sakrin na nei tatlat mai samaliam chu ti dam tum ngal samapo a lau thong ru le ti chiang ane ma se eli chuan theitop chuan a thlamwan ve zela atu khowar nuwa eli ron har chua chuan samapo a khumsira lo thu ve reng to ma se eli bia ka hrelawa awa khoi che chuan saman se tum tamai an pindan atangan ron rak chuan nu chuan Henry ale joela te po silayan in chu ngala Henry an lavatina ti ngai na hrelo chu anaw se ma ka phlum tamak mai le eli chu him thai sha ma se Henry airo anaw ka hlum chia wang chuan aril ru buai veka anaw thi sen chua ta luanga en pa chuan sam eng thil nge ka ti he tin athil ti zo chia po hrethiam thei to thlot lo chu Henry po an ka phlum ve ta thuai mai lung chetak chungin Henry ale anaw sa mate ruang chu joel ale elite chon thatakin an phuma abai se nga chan theilo wangin sama hne na eli chuan ngai dam dil na thun nu chia chimlam kong joel a kong huna lampana eli kalma saknuwa joel po aipte akvea ti chuan ma lampanin an kal vele ngala ne joel ale elite chuan chimlam lapan ve tang in boruak le ram ve la lo in thak na sa to hle a kong an bota ka chuan thlathum hnuwa mien tong fu vetlat mai in chung lo om nu pakhat thau deuh Florence hne na chuan an map ken atang an om na lai takan hriat lo wangin an zota pi Florence pasal marlon ram wak po hlotling taka in ron thlen vele mi khwala nei ti hmungal joelan marlon hne na asilai da thlatura shil hnuwa anaw tomia omna hmunan zon thu shil boka tomia ti mingpon hriat ngai mia lo thu marlon an soi hnu chuan me cheno pang ron hruai talti anu pui Florence chuan alo hrila chu vele joelarim ti lo chung eli chu aron chuk hlave ngal
mep ko muin an om na lai tak anu puina lo ko munam huna digle diglo fin fianan Joelan Marlon na chu azot velea mep kol reng siang tia bo thengei ni tia Marlon an zo lai chuan khopui chunga chin chiana om zong zong po mu theilowa om vek to thu eli chuan ron soi ve ngalin Florence hna thu diga shile shilo Marlon na chuan zota o ti nu chuan Marlon an mepa anom na lai tak chu ko mu ve ngal alan dan chuan Marlon na hi helai hmuna hian apian ter tanga lo kho satone Tomia chanchin an thiat lo ta ka chuan fire flash chanchin an zot le a dum demo tin ni puilai chuan mu thin thu Florence chuan a soya Paul minga ni thu Elina shil nu chuan zombie angin dum de mishing an om ve mola ti chewin Marlon na te nu pa chuan an nui so na samai chimlam pana kal zelan tum thu Marlon na shiat nu chuan thati puiloin marlama kal turin joela te chu hrila an ma luilian the river of death an ti mai chimlama kal lo tura shilpa chuan mi engemaw zat an thi to thu Florence chuan a ron soi vele boka lui chimlama tomia lo om ve thina ni chuan thi to ngai mai turin Florence chuan a tia joela na me pala a chuak ngal elipon ron zui vein pu Marlon na saka pakhata lak sak ve mia chuti lai chuan joela ro anaw tomia thirin to deu wange ne alung phu dang lam veka penika teka nei ven ngei turane elila alo mang ang man na samai joela na that thu shel nu chuan an zin kong chu an chun zom le ngala ti chuan the river of death chimlam nilo marlam zo ka chuan pu Marlon na soi angin an kal than ta khua thim lek lek to wangin riana tur mun zon phot than tia an ril te po tram ve to hle ne joela na phei kho ka phuar that lai chuan Elin lungpui chunga tang van RC le thate lo thlir heu hewa ran chukla toro iring hertlia ka nge Joela na ti nu chuan thuai takin Eli poran chukla ve ngal mai Joela zuin lai chu dil ve ngala a phalo nu a Joela chuan pe ve main Eli chuan a in china are na ngalo ni lo na sa neang a pele vata anu rei vaklowa an tumra man thlen nuwa engkim damdoi thleng an siam zo nuwa Shing nun man dan tur Elin Joela chu azota tumlok sa vak nei lem lo wangin mun fian riala beram vula that tur thu Joela chu na soi ve maya Eli chu zot ve ngal vanlam chanchin le khabu chiara tanga vanlam zer chak thu Elin na thil nuwa fungus zombie kan ti mai cordyceps dam doin siam hlotin thei don le don lo Joela chu zot ve le a Joela pona shia chen lo wangin chan ngai na vaka shalo chu vele Henry naw samakha athisen mangati damatum thu Joela hna chuan a hrila hun kal to chanchin soipui vaka du lo wangin damdoin siam chho thei nge rin thu Joela chuan Eli hnem ve deuh na na hrila mohil to turin tingal atu khwa lo wara Joela ron har chhuwa ve meu chuan Elina silai lo ken sakina lo veng zok tlat mai Joela ti danin kim lo zir thiam ve vek to ti chiang hle a Mase Joelan silai chu lak sak ngal ale peka chuan min kai tho mero tia Eli shil nu chuan an chuak le ngala the river of death nialang lui pakhatan thlen chuan alo rein tuma mu turan lo om lawa film khur takan kal nu a thir le an zo kaya marlam panan kal zel nu revak lawa tui khwa pakhatan puta electric an siam chona ni motia Elina zo chuan Joelan on siam chodan min zo chu ti pain luilian vedo pakhadan mulea hezo khi the river of death an ti khan ni mai lo mo Elina ti le che chuan Joelan ngai that lo mel tak hian a me pa en chiang vata thok le khata sakor chungchuang mi engam zatin an ran hual ngal asilai le an da thlak tir nuwa cordyceps sky fungus zombie sen ni velo an hria theinan uifing an hnim tir vata Joela chu him shama Anung lamading Eli ni ve turan tirle che chuan Joela po amang ang tan tolu tukringot che dana ngai tu ruk lai tak chuan Eli hliam po alo dam chiang to ge ni uite chuan lomin alo lek lep ta zoka Joela ni thule anaw zonga helai mun ron thleng an ni thu sakor chuang te ne na shil nuwa an shoi tel ve ngal an lu na tur mun chu uluk tak alo in hung thain achunga chuan mi pui tam takan lo kho sa ten mu boka Joela na naw mela mu vele
tina kau ngal vat mai anau tomia pon mui mulo zo buk ve chapin aron chukla ve vata anin kwa vong mai ei turan siam sakte po du tho takin Joel le elite chonan ei mulmula chaukalam tangaron melrek tu me che pakhat po eli chon ngai thailo na samai a chaw ve deuh te pon mai thaine eli anga harwang le tong thei helai puna hian an om lo thu mare chon la lo soi choka chu vele eli na sila dil le ngal Naupang tu man ral thua man kan lo thu le maria hi anu pui ni thu tomia chon na sila eli na lom pui thu sil vatin Joel po soitir ve ngala ti chon an chen mun le chevel te fan chua puin beram pon lo vul ve nuala elin Joel a chaina na mangal tomia le maria te chen na muna hian how tu ni na chel big om lo until thar le siameng kim te chu anin tom ve ka wangin communist tin soila kan the thiam tlang jok mai theine Joel te u na fa len biak na hun rem chang maria na pek lai chuan eli chu in bol fai turin a shoi shanga asam te thol sakin chanchin an in thil duna chuta chuan Joel an fanu sarai ti mingpu nei thu le aboral to thu eli chuan maria ne na tanga hre tatlat mai ain bol fai nuwa jacket te po pebuka chuti lai chuan Joel ate unaw po thil in pain chanchin an lo in zota te sile eli te chanchin tomia na zo chuan te sile dam that thu le eli chu fireflies pola om te fanu ni thu Joel an shila fireflies te om na mun pui shiat lo anaw tomia chu zot le ngal helain om na mun atanga khotlang lamakar khatkal Eastern Colorado University an om thu le kalkonga fanga zombie tam takan om wanga kala har satur thu te chu tomia chu na shila chu vele Joel an na chu kalpuya som ngal ma se tomia chu na thailo tur thuina chang tatlat mai Joel an som ngat ta ka chuan anupui marian afa pai tanga thi mai hlo to thu le pathatak ni ain be se thu te chu tomia na soi che chuan Joel chu lungoi vak loina tuk zingan chua tur thu che ashila pona chokina fanu sarai kha angai to le a fanu sarai po veng him zolo mi hlo cham anga in ngain alung phu poron diklo le tanta ama mi puikara afanu sarai ang deuh mu nu chuan marian movies en turin eli chu lo hruaya ti chun khwa chu thim ve ngal mai lungoi lo taka Joel na pheikhok lo boi pui lai chuan anaw in pheikhok thatak meron pe au ne na tomian ngai dama dil nuwa Joel pon thu diga shel ve ngal eli chu cordyceps fungus in athunun ve thei lo ni thu le atira tang firefly sa thok manlin ne na in rem siam dana tanga a thenu te si ladam thania shil boral to thu thleng chuan Joel an thu diga shil veka tomia chuan makati na samai ti chuan Joel an naw tomia som ngat chan po aduagin eli hi ven him na pek theirin lo wanga ne eli chan ngai khobatar chakvak to lo ni zia hailowin afanu dom hlum anga eli dom hlum ve me ngai a hlo zia te kongan miton henrian eli chan nan anaw sama ka hlum thu te tun na tanga alung phuron diglo tan chaudan te thleng chuan beidong ru to takin Joel an naw tomia chu hrila tomia pona u om da chu a hre thiam hle ti chiang mai afa lo piang tur tan po khovel thazok lo om theina turani ti tomia na hria chian ema wang chuan au Joel du angin anu pui maria ngai po eli chanchin chu shilo turin nei tiama atu khowarwala chua pui tur thu tomia na soi nuwa hadam takamu turin anin thaliama anriana turin chunga Joel lu chuan elin le khabu lo chiara midang ruala movies po en lawin Joel le anaw tomia te in biak na zong kha alo ngai tharu ve vek ti hria takin Joel chunga chon eli chu thinrim hlea Joel fanu sarai chanchin maria ne na tanga hriat thu eli na soivele Joel an sarai chanchin soilo turin shil ngal ma se eli chu ngoi du mai lawin ami ngai natte zong an thi lo vek po alaka tangan kalbauzel thu lungoi lo takina soivele ngala chumi nu po chon Joel an eli om da chu hrethiam ma se atu khowara tangan kalshan ngai thu shilin achua san mak mai pa fa in hun rei takan lo in zui ve to buk nen eli lungoi lo po om viau ne
afanu sarai mela Joel mitla chuan ala cham reng mai si atu khovar nu chuan tomian eli shwai chun zom tumina ron lama sakor lak chuan tumlai tak chuan Joel an sakor lo pe fel sa diam toa eli du thlan na nge in Joel chuan shwai chun zom le me tum ta zo ka ne pa fang men tumram lampanan chua ma chuan anaw tomian en thatakin anin mang tha le a tomian a silai pek nuwa an tan hmuna om reng thu shil bokin Joel le eli te chu an chuak ta kalkong thui takan zo lai chuan cholpain Joel an silai ka dan eli chu zirtir tana phaile ruam zau tak tak paltlanga ram noi kar khatlain ria nuwa fireflies tem na mun nian rin chu va bi chian pon zong chian lo om tamai ma se nuwa doctor te chen na mun niom takan mulea anin son na mun tur niom an rin me pan en le lai tak chuan noi lama mien puta phim khur takin an sakor thlunna laman pan thlawata kalan tumlai takin Joel chu me pa pakhathian aron beita thut mai are hlum nuwa Joel puma thingbung zum burwa chu elin hlo thon mel takin alo muwa a phorche chuan midang an ron lang vele ngal mani launan eli chuan ka veta thwai thwaya hla takan thlen nuwa elin an himarin to thu Joel a shil rual chuan ni kho thelin Joel chu sakor tang chuan atla thatopa athi sen chuk na sa ti top tuma elin malak pa chuan malak dan tur le malam pana kalzel na tur kongpo a hriat lo thu mangang takin eli chuan a soi mol mola in ruak pakhata shwai lutin Joel dul hliam chu a thiamang tokin a boipui ve char chara ma se Joel mang ang le hlau thong eli ngai to boxi chu khochak lama oma nawan kalsan tak tomia ne na kal turin Joel an eli chu atita shetak chunga elin Joel athimek kalsan tumlai chuan federal military school a thianu reili nen an khosak lai hun kal to chanchin ngai to chuaka reili nen hian pindan pakhata cheng dunin eli shiat lokara lo tlan chuak dea chutatang chuan eli hian a zirlai puite po ama chawa mo chonangai tatlat mai workman wanga zirlai puya in sual pui zana a thianu reili chu aru kinaron lut le a federal military school melma fireflies polte zom thu reilin eli shil nuwa zan khata ta chau pon boruak tem ve chin turin reili chuan eli chu som chuaka phim khur takan chuan nuwa fireflies ten reili chu silai pon lo kol tir ve thlap to ti eli chuan munga la ti chuan an kalzel na lama zombie thi to pakhat muin abula zoom pakhat chu lak saka anin pa chuan eli chu reilin mol chunga chuan throi lutin thlaten la duna step kal theya te chuangin a thu chawan la hriat infiam na chi hrang hrang te chu an khel boka paisa po tangkai to lo hle ti hriat takin chuata te chuan a dar sar nuai mai chu ti lai chuan pindan thim laia fanga zombie pakhata ron har chuak hlola alanda chuan he mol chunga hian fireflies ten reili hi an lo divti tir lo ne ariana bula puak theithil elina mu vele reili chunga chuan thinrimina kalsan maka chuta che chuan zanin chia helai bostona aum tur thule fireflies ten atlanta laman tir tur thu eli na reili chuan a hrilta ma se eli thinrim na chukal tluang zelin a chuak le maka a chua thui maina le ngal thu chungan ti pa chuan reilin federal military school a chua san chan salangan en kol nom nok pai mishing te veng mai tura training an ni dan eli na chuan a hrila chuta tang chuan an ho tu te fui angin federal hian kong dik le thazongin mipui lo kai shoi ozong lo ti eli pon a hre thiam ve tan ta an boruak ublu tuk chaw harnan hla te plain an lam duna elin reili fo nu revak lawa an pia lo katangin fungus thunun zombie pakhatar lang hlol mai le reili na ka thoi nu chuan an tlan chewata ma se ron bo thule ngal tatlat mai elina ma chawa beilai chuan fungus zombie pumvela avit sok soka omzia nei thui vak lo anwa reili na ron hlap thal topa
anin nor le ngan ngat lai chuan elin zombie lua tak chem te chu aron chun bur le chata zombie chu che to reng reng lo ma se rei li ku chu lo se man tlat mai le anua eli po bang bik chuang lo ti lo langa du than tur pahni chian nei ta rang takan thi wat theinan in ka hlum mai mo an thi hun tur nga to pane in ka hlum mai chu du lo ve ve in an ma chon turang ang hoi sen taka ma chon mai chun tum ta zo ka reili chon eli ne na ngai dam dil mol mol mai ti chuan nu re vak lawa tun hun lo lang ve le a joela chu eli chuan lo la kal san du mai loin joela en kol na tur zong ngat ngata ato pa siaw le khol la mu hlau mai le joela chu pan thale watin adulan vi thler na lai chu a thui pin sak ngal anna vegang boka nyang joela po ni khwa sheloin om le a joela chu ala har chuak ta reng reng lau an ei le in tur nei te po abei tham to hle ti chianga eli nei tur zon mai lo chuan an tram hlum mai don ti hrithiamin joela hne na achua tur thu hrila ti chuan joela silai chu lai na chuak ngal chu ti lai chuan chu lai hmun atanga lavak lo silver leka in pakhat chunga papakhat david ati mingpu hian bible thupuan bungsom ni pakhat na tin van thar le leithar ka hmua van masa le leimasa chu boral to a tuifin riat po om to lo ne ti thu chu mi engam zat ma chuan lo chiara episode masalama joela vittu le are hlum papakhat aleka ti mingpu fanu po lo tel ve rengin alawin ni thrui shoya heta mitlem te pungkhom te hian pu david nung hi anzui ni berin na langane in khom bana david thian pa jameson ei turan nei tlem to wangin an sajuk mu chang turin david chu soma ti chuan chuak turin anin puwa changal elipo sajupui umin alo thlubok khup thlora anu re vak lo sajuka mu fu hlau mai la refetin nuwa akap thuaya fu chiang viau ma se sajuk chu anu chui ngai na tlan cheta dai mai eli sakabula david ale james ate loading ran toa david ale james ate chon hon men tum lai chuan eli nan nunga tang silai na ron tin ta an silai da thlatura thil nuwa davidan an mingte hrilin nu nauril tram engam zat an kol thu eli hne na chona hrila thil dang nen in thlengpui tura davidan na di lai chuan elin damdoi nen in thlengpui du thu soi ve ngal damdoi la turin davidan james chu atir hoa chu vele elin david chu tolnung tura thu pe ngalin an silai mu zong zong a phor chua sak veka hetia pon khowata james alo nga tloklok ai chuan an piano ka in chung lama lo nga mai chu a thalong mo tin in chung lama chuan men chema melum ai pa david an ni na in kim eli ne na shil chung po chuan eli chuan a ming shil du ve mi alowa elin dam doyama mo chan chu an thian aleka thattu kha aliam ve ti david ate hian an hria thawangin eli te hi rin hlel thu david chuan a hrila chu vele eli nung lama james sila ron tin po david chuan da thlak tirin damdoi chu eli hne na pek tir ngala damdoi lak vele asaka po ngai saklawin eli chu liam wat mai man mo takin an ria nei na thlen vele chiuna lai ber tur po shelawin joela puma damdoi chu eli chuan a chiu lut topa joela thin pu det ngai thlak pa eli mut ve lai chuan joela po aron cheve shet that theita chu ti lai chuan david ale james aten eli saka chu in an lo thlen pui ve chia an thian pa aleka thattu ten mu to thu le zon chu awata shremna pek nge an tum thu david an soi lai chuan aleka fanu chuan kan that ve ve tur ne tin a ron tong chuak ta a thun na tang david a chuan bank thatopin a fui ngala ti chuan an ei tur siam sajuk san ti mai chu david a tong trai zuwa chuan an eya atu khua lo warin
Joel là chu ala ron har chuak thei chuak lat lo ma se pangsa dai ve deuh to ni mel dam doi chu Eli chu na chiu lut le a kong ka puite hongin an sakor po kholaya vur tham khom chu ai tir tamai me a an pialok thingku nga tanga sawarwal thlok chuaka mu tang chuan Eli chu vakal nain David ale a thian ten ron kalti aputa an thian pa ale ka thatun ve wang chuan David ale James ate thian ho po an phim khurt lang hle a tha ve chu du tlang hle ma se an zinga ho tu pa ber Davidan Eli chu hruai ho du tatlat mai chu ti lai chuan man mo takin Joel chu Eli chuan kai tho tuma a thei lo wangin a oma chem te da ron lut ma sa piang te chu lo ching fel mia tura hril nuwa Eli chuan an sakor chu khal chuakin David ate chuan hnunglam tang ko penga ma se thui vak lo tlan nuwa Jameson Eli chuan na sakor chu ka fuin Eli po atluk vak nuwa alu hei ngal ti chiang hle a James ate nan lo ka hlum ma chen David an ron chan man thama ti chuan in lama asakor po hon tura hrilin midang pathum te chu Joel zong turin tir boka uluk taka an thian pa ale ka thattu Joel in tinan zon lai chuan Joel po muang chang in a lo biru man ram ti alo langa ti chuan misual ron lut ma saber pakhat a tha nuwa mi pahnih dang te chu ni khwa threlwen a ngok thal thuaya chu ti lai chuan Eli po Davidan thir bom rang chunga lo khungin a minga zot le a Eli chuan ala hril du chuang lo Eli mi zia le ami zain andan Davidan a hril pa chuan thopuya Eli chu som ta zoka Joel upon David a thian pahnih aman te kha lo dopin Elin hruaina lai tak me pa chuan a ko tira a hriat nuwa po misual pahnih te chu a that ta thau mai chu ti lai chuan Eli po lo mai loin chuaruk dan ko lo zong ve ngat ngata apia lo ka chuata mishing benga mu meu chuan David ai turon ken sak asazuk ka sa po Eli chuan ai du loin David ate chu mishing po ni lo ramsa ang me angai ta chungri lama hloruk na po nei ma se Eli chuan apning po la hril du chuang loin Davidan athlem le chara heta tong hian David a hian pathian thu Bible ami po ala koi thiam hle ti achiang ane akut zung tang Elina herthlia sakchi chuan David apo thinrim thutin a thian James avakau tuma Eli pon thinrim takin a minga hril ve ngal ti chuan chansom ve vek turin Eli chu dokana James anen chuan an ngata ama sa zuksa tian lo ei po kha mishing sa vekani ti achiang tamai ma se fungus cordyceps kai ni ve thu Eli chuan thrilin abanan en saka fungus zombie chang ve the ni lo ti an mu thiam ngal mai drill hel na nen an khat ngala anin nia lai tak chuan Eli chu che thutin James chu sat pupa atlan chuak ngal Joel aporon kal ve meka asakor ruang bula David atan mishing vun lipsa ei turan lo khai mu nu chuan Eli ipte po akchuakin Eli chu ron zong ve zela Eli le David ate po lo lain ve denin David an nung lama Eli chuan a vita ma se David an chuata pai bok khup thlorin Eli po acha tha thei to meu lo Eli chu pong sual tumin David an asilai phorlai tak chuan an sa na chem chu Elin lo ban phamanin David chu asa ta sok mai le mangang le thlabar taka a chuan nuwa pu Joel na ron mu po chuan Eli chuan khoi po du lowin a rak ta chiama ma se Joel a mel mu vele ku angal chatin Joel upon afanu sarai boral ma a kau ang khan Come on baby girl it's okay baby girl Eli chu duat takina ko ve ta akorlum hak tira an kal le nu chuan fireflies tem na mun lam chu an pan le ngal ma se mang lo takin kongan kal lai chuan Elin ngai to nga hle ti hriat takin Joel biak chang pon a chang tha thei mang lo tlata ngore nga Eli thut lai chuan anu
ana William sipu matanga alo pian chuani lo lang nga la zombie pakhatin anai uma wanga alo tlan chiat nu chuan in pakhata lutin in chunga chuan tu man lo am lawa pindana lu vele kongka kal ngalin anote pailai eli chu nei mai tumta ma se tu ti hriat loin kongka ron nor dot dota achemte thlolak ma chi chuan fanga zombie chu ron lut thutin anai nen anin nor tangat ngat mai theitop chua cordyceps zombie tha nu chuan anote pailai po chuata lotla der to in aron tap chuaka anain anote mu rual chuan amala zombie se na nu ma chu amutatlat mai manmo takin a lai shri chu azai chat vata anote chu pom kangin aminga elite na phua sakngal ti chuan zana fire flash te how to nu marlin le a hauten anai chu anron zonga pindat bakhata lo om pi anai po inti hlum mai lo tumti marlinin murual chuan zombia achang ve me kani ti ashrathiama hetanin biak dan atang hian elinu anai le marlini te hi unaw ang maya inkom ngai em anni ti chiang ane anai nau te eli shoi chuak vata in thatir mai turin anain marlini chu angen ngoi ngoya atira chuan marlini pon nau te chu ladu mai bik lowin anain zombie se ma alai shui zai cha thu shil nuwa chia eli chu marlini chuan alak saka ma se thian nu ngen ang chuan marlini chuan anai chu athadu mai lo ma se chu nuwa ingai tua chiang in eli nu chu avaka phlumta note piang hlim eli po alo trap ve ngal na salu tukringot chuta tang chuan marlinin eli chu fedra ten kol na hnuaya nu cham ina ada relinen mola zombin ase ve ve nu khan fireflies te hian anron chana reli ro zombia chana wangin anka phlumani hmelani eli po a thenu anai fanu ni wangle fungus cordyceps in ala thunun mai big lo wangin marlini le a haute chuan an thlung beta apel nuwa fedra te hnu cham ina da thule khovel mishing zong zong te in ngana ani zia marlini chuan eli chu alo shil to bokane ti chuan tun hun lo lang le ngalin joela le eli te chuan fireflies omna lam chu an lo pan ve zela an kalna lam tur lo pin le tak veka wang chuan aman tiang thawin in lian tak chunga lua achunga tanga pe hel dan kong zon an tumta in chungan valu chuan in chunglama chhauna turan mu mai lawa eli chu dom kang chawin leilo na han lak tir phuta eli na thil mu po soilo chuan phurdawin in chunglama tlan chho thuta jola po lon chho ve vatin man mo taka eli lo tlan chho thut chan chu sangong sang giraffe mu wang alo ni rang mai tuiti takin bang nim tro e mial mial lai chu munam ti takin eli chuan en vong vonga jelanen niman bar nu chuan sangong sang chu akal son le a eli chuan le ngalin sangong sang tam tak nuai lama mi te chu munam an ti hle ne ni enga mazat nuwa eli lim mela mu thang chuan joelan fireflies te na zon chun zom lawin tumia te khua let le a hringnun man chun zom me du thu shilta ma se eli chuan hun khir tak tak ma chona an bei fan te kha omze nei lawa chua du lawin fireflies te zon chun zom du tlat jok si kan bultan to chu kan zo fel lo mai don lom ni tin fireflies te mu phota ati tur ti zoa joela kolna pianga azui tur thu elina shil nu chuan an tumram lampanin an kal zela tunman boy chan tirlaya sipaiten damdoi inan siam na mun medical camp san thlen chuan joelan khati hun laya thil thlen dan eli chu hrila lungchiat mel taka afanu sarai chan chin joelan a soitel ta ka tang chuan eli wanga beisena nei ve deuh tran to zia a hria thiam thei turin a hril boka joela lungchiat tak tak ma chuan elin a lekha bua fiam thu te chu a chiar saka thok lekhata fireflies ten smoke bom man ron vom ta thut mai eli le joela te chu an throi rang hal maka
Joel ron har chua vele Firefly sa hnuai thok ten an hriat lo wang hung kan nei thu Marilyn chuan Joel chu lo hrila Eliom na mun Joel na zo che chuan Eli him thu bak Marilyn chuan Eli chanchin a soi chun zom du to vak lo Joel chuan mudu ma se a thailo thu le zaipui ma chon mai tur ani thuin Marilyn chuan a changa eng zaipui nge tia Joel na zo na chu Eli hian fungus cordyceps anti a than pui ve zel awangin cordyceps fungus pangai tepon Eli hi cordyceps ve thawa ngain an thunun thailo ti doctor ten an hmua chutatang chuan mihring te tan a dam theina le zombie laka in ve na tan a man theiti an hria dawangin Eli thuak chung nervous system a chemical messenger cells anti chu zai chuakin lepa ti puna damdoi tanan man tur thuin Marilyn chuan chang tatrat mai le omzia chu Eli hian a thi pha ngei don ti na ni Joel ngai dan ani vak lo wangin Eli omna zot le a midang zong tur lain Eli angkum samni chuang an lo zong to a an la mu box si lo khovel mishing ten nga na ber chu Eli hi ni box si Eli lo pian chu la ya anu thuti ama hlen thei lo wanga aril runat zia le atana har sadanin kim Marlinin Joel chu shil ve veka ti chuan Joel chu asipai pahni te hna hroi chok turin na tira ronre le tuma thil ti tum vei chuan kaplum mai turin thu pe tamhi amai Marlin tan po hian a hreom ve don hle ti chiang ane fanuang me alo hum him tlat Eli thi mai tur chu Joel chuan ngai ngam loin anunga Firefly sipai te chu a bei thuta akong lo da la pianga ka hlum mia nuwa doctor ten Elin lo zaina tur pindana chuan alut veta doctor in chok turin lo tingal ma se Joel chuan a kap hlum maka Elin lo enkol na zong nurse te chu phoitir ngal vekin apom chok ngal motor da khom na hmuna thlen thlak vele Marlinin a ron danga Eli hian a du thlang don ta se hetia tlan chiat a hian khovel ta nain pumpe ka thlang zok mai long mo Marlin ni chuan tin Joel po an ngai to ve dewa ma se fanu anga lo wa kwal pui shep to thimai tur chu ngai ngam thei thlot loin Marlin ni chu akap hlum tapmia mai ti chuan anaw tomia te omna khuwa let pui wangin Eli po aron har chuak ve hlola thil thlen dan chanchin Eli na zo chia chuan amang zombie chang ve thelo mi engam za tan lo om thu le doctor te pon dam doin siam thelo wanga an ban san mai thu te chu Joel chuan a hril nga la thomno hak lo chan Eli na zot le a Fireflies dam doin min an ron bei thu ta wanga Marlin thi thu le hetian tlan chu theidan Joel chuan do ta hril le mi mai kong lakan motor chiat ta ka wang chuan kenan kal le ngata afanu sarai chanchin Joel na soilain Elinen mi zain ang lo tak ni ma se anin ko ngai tur zia soitel boka ma se Eli chuan thil Dangdai lo ngai to char ni mel anaw to mi ta khwa lavak lo tanga an mu thei to meu chuan Elin Joel hne na Fireflies te chanchin le an chua da na soi zong kha thu dikani le ni lo zota achan chu ama wanga mi engma za tan thi na zong khan aril ru ti hre omin omzenei lo chantir mai du lo wanga ne ma se Joel an thu dik vikalom ka hril che engkim hi kan duang hian a thleng thei vek lo manin thiam lo na kha da boro tia Eli hne na hril ta ka chuan Eli pon apom ve thei tamai Elinu anain Elinu na chan tumna lama do ta soyang thau khan Joel po hian do ta soiti kan hreveka ma sen dot soina hrin chua tur chu ain an lo mel khop mai engpo ni se khati zong kha season 1 top na chu nia in ngai dan in lo comment ve thei reng ania hun man nuam le